Ka hming chu Zobiak Liana ka nia, Zomun khua Burma a piang leh seilian ka ni. Tunah hianin USA Nashville, Tennessee ah kan cheng ve a, kan chhungkuain fa pathum neiin kan awm a ni. Keimah hi Zubawi leh Raza ruihhlo chitinna a in in man addict an tih piah lam ti mai la ka zu te hi ka duh em em a chutianga zu ngawlh vei a leh Raza ruihhlo a awm ka nia chu chu hemi ka testimony atanga hlawkpuina lo nei an lo nei ve theuh theih nan leh ah in lo nei ve hlauh theih nan leh englo ah thlarau lama chakna in lo nei ve hlauh theih nan tiin ah kan rawn siam a testimony tawi te hi ah min rawn ngaihthlak sak tur leh ah Pathian ropui nan in lo ah hlawkna in lo nei theuh ka beisei a ni. Keimah hi khua atang hian ah ka pa hi seven day ru ve tak ruh tak strict tak ah do lian a khaw lam Zohmun lam ho chuan do strict a tih ngei a koh a nia a strict in ah seven day ruh tak a ni khami karah kei a fapa hi a ruk ralin zu hi ah ka duh em em a. Chuanin ah sikul tha khaw lamah te pawh kan rui buk buk a kan rui buk buk kuhva zial kan ei kan in a chuanin ah ka pa khawngaihnaa zarah ka pa hianin ah beidawng miah lo hian min enkawl a thing unau ah kan high school Seventh Day Adventist High School ah Tahan chhakah khianin min dah a pawl ruk atang hian ka kal tan a ah pawl sawm thleng chumi kum kum chhung sang ah kum chhung chuan kum nga chhung chuan ah zu vang hian leh ah kuhva ruihhlo vang hian hnawh chhuah lek lek ah ih ngaidamna ah sang changin Pathian khawngaihna zarah ka kai ve tawng tha tih khain pawl sawm chu ka zo ve a chuanin ah ka pa in zirna sang zawk leh min beisei em vang hianin ka pa hian ah ka hmaah hian thil eng tur hi a beisei ve lutuk a kan unau ah hian Myanmar lamah cheng tam tak sengin mi han dah thla ve leh a. Myanmar chu Burma Burma kan Seventh Day Adventist college ah chuan lian ber a tha ber sikul tha ber kan tih ve a nia tah chuan han mi han thawn tha ve leh a zirna te kha an zir a kum khat grade 12 te kha an zo a college ka han rap dawn a tah chuan zu vang leh zu ruih zu vang bawk chuan mi han hnawt ah school semester khat kal thei lovin mi han hnawt chhuak leh a chuan hun ka hmang a ah mi khawngaih tute ah zarah ah mi khawngaih tute zarah ka lo ka la bet ve fan fan a semester hnih lamah ka han kai chho leh a. Semester hnih lamah pawh zu vang bawk chuan a hnawh chhuah kan ni leh ta. Chuan ka rilru beidawng ve nen a lehkha lampang hi chu ti tawh lo hrim mai ang tiin ka haw tha a. Chuan khaw lamah te pawh tikhan zu hi chu a ih khaw lamah te hian ka zu inpui te ih kan kan pa rual kan u rual te pawh min boral san nasa tawh a. Zing zu te hi kan in nasa em em a. Zu hi a a duh mai pawh ni lovin a tui hi ruih vang ruih duh vang ringawt ni lo hian a tui hi ka ti ve hrim hrim a zu hi maw tui hi a tui hi ka ti em em a chuanin ah tuna ah tunah pawh kan hnung lawk khan ka un kan u kan ah kan cousin u in min boral san bawk a ni pawh zu duh ve tak hi ania zing zu te kan tlen nasa kan chan kan chen nasa em a khua ka haw lai pawhin ka nu te pawh hi a beidawng ve nasa khawp mai a chuan ah nute tawngtai a zarah leh tikhan ah thar ni chu a awm lo a mahse ka nu pawh hi beidawng nasa chuan ka nu vekhat ah. Khaw lamah Mizoramah te ka han chhuk ve leng e, heta awm ringawt chu tiin Mizoramah te pawh ka han chhuk tha a, Mizoram atangin ah zu hi ah zu hi chu kan in reng a, ih nghei tak tak kha awm lo kan in reng a, chuanin Mizoram atangin Spicer lamah Spicer chu ah Pune khi mi ah India ah khian ah kan kohhran school ah ah lehkha zir tur ang chu ka han chhuk a mahse in ah foreigner foreigner mi ka nih vang khan kan zir thei lo a mi za leh 75 hei hetiang ang ah engtin nge kan tih ang lehkha zir college kal theih tir dan tur program hi a awm a spicer ah khan khatiang 145 vel min hria khatiang Ka test kan nei ta, khami zing khan 70 leh tih kan pass ta, khami zing ka tel ve leh hlauh mai a, chuan college zir thei chuan ka awm ve leh a, tichuan ah college te pawh ka han kal ve leh a, semester khat chu zu a duhna na na chu zu kha chu kan thlah lo hrim hrim a, raza leh zu leh zian kha chu kan in kan su in kan in kan muam in kan in ta reng a, ah ti reng na na chu man kha kan tawk leh ta tikhain ah spicer ah pawh chuanin zu vang bawk chuan min hnawt chhuak leh ta ang chu chuanin ah ka beidawng ah khan hna te khan thawk kual a hna dang dang kha ka thawk kual a khan zu kan kan rui tlai tin mai kha zu ah a rui thei tawh phawt chu ih zu man tlawm ah man to man to kan lei thei lo vang khan man tlawm chi tak tak te pawh kan in reng a meizial kan zu bawk a kuhva raza kan ei bawk a ah ih kan chuan bike accident hian tum thum accident accident a vai ramah hian kei te pawh hi a sir a ka nghawng te helai te hi ah vawikhat phei chu ah ka thi lo kha. Pathianin min mamawh a ni tihna ka rilru ka nei a ni. Vekhat hi Pune leh Bombay inkar highway ah hianin ah tunah pawh ka thianpa hian a lo ngai that ngei ka ring a, ah hmun tha khua ah kan thianpa cheu ah a duh a ni chu tunah hian pastor a nia, a ni nen hianin kan accident a zuruiin Bombay highway ah kha tak Thakin min min chir hlum loh leh kan thi lo kha vai ho hian kan hmelhriat ngai lo leh vai ho hian min rawn hnuk chhuak a, tah chuanin kan la rui thu mai a, ka khabe te helai a ka ka te hian a thi buai mai a, ka kawr kha ka hlip a tihian thi chung khan ka inkhalh haw ve nawk tawk leh ta chuan khata lang khan ka nun hi ka beidawng ve a ni. Khatiang rawng ta zunga veia leh rilru Pathian nei lo a han awm a ni ngawt. Ka rilru hian tui hauna tak tak hi ka nei ve a ni ka rilru hian ka pa'n kohhran tha min lo dah a, min lo seilenpui a, Pathian chu tha zir turin sikul tha min dah chung hian ti hian rei tak ka bohsan a zu leh sa ruih hloin hlawkna kha ka hmu tak tak loh avang khan hlimna leh hlawkna kha awm lo ni ka nunah hian kha vang khan ka beisei ka ka khawvela nuna ka chak ve em em pakhat nupui na hi ka chak a ni nupui neia chhungkua ni awm hi ka beisei ve em em a ka rilru hian chuan Zu ngei kha chak a ni, zu leh ruihhlo kha tiang rimchhia han awm reng an in reng tawh kha ka ning leh tawh avang khain ah zangkhat chu thinlung leh tih tak zet hian mittui nen ka tawngtai a ni. Khatianga tawngtai na kha ka nei ngai lo ka pianah hian ka tawngtai theih pa tawpin ka tawngtai a, ka nupui duh zawng a pian engkim ah ama zirna lampang level thleng deuh thaw ti mai la ka duh ang tak khan Pathian hi hmaichhanah biakin ka bia a ni. Ka tawngtai nasa khawp mai ka nupui duh ang tak ka tawngtai a, chuan zu leh ruihhlo kha nghei ka duh em avang kha bawk kha mipa nih kha ka tawngtai thupuiah khan nupui leh ruihhlo zu leh ruihhlo nghei kha ah tawngtaina khan ka dil ah ka kha a puainah ka dil ta. Ka mittui nen khan a tawngtai ka dil nasa a tawngtai tak ka ni khami zang kha ka tawngtai chuanin ah ka tawngtai hla pakhat phei chu ah zu ruihhlo ngeia i vanram kawng eh i vanrama kal ve thei tura min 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 siam dawn chuan mi ang lo ah pawh mi a pawh chhuak ka duh ka ti hmiah kha kha hei hi ka tawngtai na tak tak a nia mi ang lo leh elo umm Mi ang lo mi a chhuak ila mahse a vanram kal tur ka nih chuan pawi ka ti lo thu Pathian nen pawh ka ker ka kar ve tawh a tikhawp chuan ka tawngtai ve a ni. Chuan ka tawngtai na ka chhan kha chu a ni nghal mai bik lo a. Mahse beisei lo deuh a haw tum ngai miah lo Burma pawh ah ka nu hian vekhat phei chu min rawn ka inbe tawh a ka nu hian ka nu hianin rawn haw tawh mai rawh sikul pawh i kal si lo khatah ringawt khan i cham a min ti a ah ram dang te kal dan te a awm ve takin tin ka haw duh lo a ka haw duh miah lo kum nga hrawt tikhan ka vak vai ve hnathawkin ka awm ah ve a chuanin ah beisei lo deuh hian ah Pathian remruatna Tila ah beisei lo deuh hian haw tum haw ngai thut hi boruak hi lo awm a, kan unaupa an sawi tal ta mai la, kan unaupa motor accident a bike accident a zarah keiman Pathian mahni kha tahan a haw pui a ngai ta sia. Haw ngei ngei ngai a nia, haw pui loh theih loh a nih vang khan ka rawn ka haw chho ta a beisei loh deuh hian. Chuan khua kan haw a, bei ah rilrua pawh ngaih lang ngai lo khuaah te chuan ngaihzawng pawh nei lo ah beisei tur chu tiang a rilru kha awm lo hrim hrim a. Kan nu hi a Bible school a ni hi EFC kohhran a nia, Bible school Rangoon a zir zo a rawn haw ve lai tak nen hian Pathian hian kan khua nupui tur duam tak min lo dah khiau a, ka kha keiin hmun dangah ka zawng ka zawng a, chu chu Pathian khawngaihna zarah khua ngei mahni khawpui ngei leh mahni Mizo pui ngei kha nupui tur kha min lo kan hmu ta i ka intawng ta hlauh mai kan nu nen hianin chu chu Pathian hnenah ka lawm em a ka duh ang zan nutling tha leh hmel tha pasal te thu awih amah hi Bible school zir zo te lo ni vang hian Pathian tih mi a lo nia chuan kohhran pawh kohhran pawh hnial lo. ka lawm em em a mahse zu hi chu ah ka ka nghei thei chuang lo a zu leh ah meizial kuhva hi chu ka ti dar reng a tikhain ah hun kha tikhain ah kan nu pawh hian a ning ve em a chang chuan kan nu hre loh hian zu in bo in ka awm thin a tin kan nu pawh beidawng ve ru ve thei viau a chuan Malaysia ka han chuh leh a. Malaysia pawh ti bawk chuanin ah kan nu hian a kham in a kham ka ti mai a, raza thei lo rim che a ti hian nitin mai khan ka thlah thei bawk si lo a zu te kha nitin hianin kan in a chuanin tikhain ah nu ber hian ah min then thei bawk si lo min hmangaih ve si a ka ti ang a ha zu nena ha inchiah per kha an an a kham a kham a ni amah amah hi amah hian pawh hian a kham tak meuh a ni a pawhin a sawi thin a hmaichhan ah pawh min hrilh ngawh ngawh a kham thu leh ngei turin min duh thu chuanin ah ih beisei lo deuh hian ah suahsual ball chung chuan Pathian khawngin a la dawng zel a, ah kan tum miah loh kan nupa hian kan tum lawk miah loh a UN ah try leh tiang a US a rawn kal thei Pathian khawngin a zarah USA ah hian kan rawn kal thut a heti hian ah USA kan rawn thleng a USA ah phei chuan zu man te hi lo tlawm a zu te hi ah Burma leh Salam ram danga kan hmuh ngai loh zu tui lei lei kha lo awm bawk sia an ta leh ta char char a zu hi zu hi a chhun a zan hianin off day te pawh hian hei Sabbath ni zing te Sabbath ni leh Sunday hi chu ka chawl ve thin a hnai zing kar rang hianin mi hian an awi lo ang zawk ah ti mai la zing ka tho chiah hi nopui khat hian zu hi tui pawlh lovin ka lem khawlh zel a. Tiang khawp chuan zu hi ka duh a, tui hi ka ti hrim hrim a chuan ka lu an kai chhap khan thil ti nuam ka ti a, chuanin zingkar ka off day te hian zingkar an in nghal a, chhin zing chhun zan in ka in a, chuan ka off day ni leh lek ah hian um thum te ka in hman a, sen chi um si um thum whisky tikhain zu hi ka in tak tak a ni, zu hi in tak ka nia, ka in loh nikhat raza ka pai loh leh raza ka hmawm loh leh ah zu te khan Nin lo in ka chiri ka buai a ka thin thei chhe em em vat mai a, Raza te ka pai loh thei chuan hnathawhna ah leh khawiah pawh Raza in ka hmuam reng ti hian ka thiam khawp a zu duh leh elo ah vei lo duh Raza duh kha ah nikhat chu ah beisei lo tak hian ah kan kan nupui fanau te hi ah kan nu khan inkhawm loh kha chu a duh bik si lo a, Sunday Burmese Kohhran an tia Washington Seattle ah khian ah Burmese Kohhran an tia tah chuan a lawi thin a, kei chuan ka zui ngai vak lo a, ina zu lo in ka nuam ka ti zawk a, ka nupui fanau hian an mahni ten an kal thin a inkhawm in ah. Chumi tlai khat chu Sunday tlai hi nia zu ka lem tawh, ka lo nam phel pawl tawh a, tah chuan ka thianpa Nashville a awm Tennessee Nashville a awm hian Vialkhupa an tia Pakhupa kan tia Malaysia atanga kan thian leh kan chhar a nia, a fel min ngai ve em em a min duhsak a, zu he leh sual ve sual ve tak min ti niang, ni pawh khan min rawn ngai pawimawh thlawt. Tih piah lamah han sawi belh leh sak ila, Pathian thlarau hian a rawn tir ka ti mai a, a ni ber kher tak a, hetiang thu rin loh thu Pathian thu lampang te han mi rawn thawn tur kha ka ring pha lo a. Pastor mi rawn phone a ka tih khan Zobiak Pastor thlengah i hre ngai em a ti a. A hre ngai na ang ka ti. Mizo ania Seven Day Pastor a thusawi a tha thei lutuk. Zomi te pawh an sawi a, sermon that a tha thei lutuk a sermon chu chu i amah pen Mizo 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 emaw a thunget pen hawih mah mah a thi emaw ti khan a thusawi ti lem chuan ka rawn hrilh sawi ve zeuh khan a ti khan mi rawn ti a, ei Hei chuan ka lo ngaithla a, mi rawn thawn ve la, link link ka rawn thawn che i ngaithla tawh che min tia, ni e ni e mi rawn thawn rawh ka tia, link pathum hi mi rawn thawn a, chu chu thi nuam dan leh enge i saruk sawmruk paruk leh eng nge ni pakhat kha aw Titanic tih khan in ka hria warning Titanic warning thu kha ka mi pathum kha ni ka hre ta mi rawn thawn kha ka han ngaithla a. Ka ngai ka ngaithla sermon pakhat na kha ah ta a zat ve vel a thleng tawh in ka hria a zat ve vel kan an ngaithla khan ka thinlungah hian mi rawn deng mi rawn hei mi rawn khawih hruk ang hian ka ngai mai ka lung kha chhe ta em em ringawt mai a ka lung kha chhe em em ringawt mai a ka kan pindan ah room chhuat ah khan bawk hlawk chung hian ah ka tap hawm hawm mai a ah patling nge ti loh chuan ah tap thei tawp in ka tap ka ti mai a tap hawm hawm mai a ah ka tap hawm hawm a mittui nen khain tichuanin ah keimah vang keimah suahsualna vang leh ka zu duh vang leh ka ka che te lut tur rah za zu ruihhlo Pathian duh loh zawng leh ruihhlo ah Duh vanga ka fanau, nupui fanau, ah ka nupui fanau duhawm tak tak ah Pathian thinur ah a ber pasarih a han tuar tur kan hma lawk a awm ah a han tuar tur kha ka ngai ngam lo deuh ber in ka hria. Keimah suahsual ta vang kha kha te aw aw lalpa ka va han lo sual tak em tiang eh ka ka chhete ka hmui ka ka lei chhete duh vanga zu leh ruihhlo ka lo ti a ka nupui fanau te ah i mal ah i malsawmna min pek zawng zawng te hi pa tiin khan ka tap ta hawp hawp mai a eh mittui nen ka inbual te khain ah rilru awm ah ka rawn zep leh lawk duh chu kan fanau te hi kan in leh lo leh kan ro thil zawng zawng hi vanramah kan king kan king dawn lo a, kan fanau te chiah hi vanramah kan king thei dawn a, chuvang chuanin kan fanau te hi pawimawh em a kha ka rilru a kha rawn lang ka mi tum ka tih tiang a ka thinlung mi rawn khawih keh tu ber kha keimah suahsualna avanga ka tiang a ka tiang ka fanau te an tuar tur leh ka nupui fanau te ah leh keimah suahsualna ah Pathianin vawiin kha min thlenga min hmangaih min rawn hmangaihna kha ka han phawrh chhuah ka han ngaihtuah chhuah khan ah a ropui ka tia ah chuanin ka han tap bang a ka hmai te khan aw ka chumi hma chuanin ka raza leh ka zu te khan paih vek a chuanin ka peih zawh chu ka hmai ka phih a. Ka tawp bang chu ah ka thaw huai mai keimah hi ka zang ka thinlungah eng emaw ni thil hlawm lian lak chhuah peih ang hian ka awm a ah ka thaw huai ka keimah ka zang ka zang ngawih ngawih mai a ni ka zui te kha reh vek a tih ang hria chuan keimah ka zang huai ka ka hlim em em mai a sermon kha ka ngaithla zawm mai tikhain chuan kan nu te hi a rawn haw a chuan ni dangah chuan ka lo rui chat tha tawh a ka nu ber te lo haw leh pawh hre ngai lo a tihian a lo thutthleng sei te pawh ka lo mu tawp zel tikah hian ka rui chat hlai ka mi tumah kha chuan ka lo sermon te ka lo in ka lo ngaithla a pastor thlengah sermon te kha ka lo ngaithla chuan nu ber chuan engmah pawh ka sawi lem chuang lo a keimah chuan kan. Nu berin ka raza leh ka zu paih chu a lo hmu bawlhhlawh bawm a, ani kan nu hi thil chik chi deuh a nia, ka zu thu ruk te hei a lo hmu thei khawp mai tih hian thiam chi nia a a lei leh tho a pawisa hek pawisa ti hek mai mai hi a tia lo la leh raza leh zu vel chu a lo dah tha lo dah tha kiau a chuan kan nu hianin mi hi ring lo em em a kum khat meuh ka en thla chem tih a nuam em a ni pawh min hrilh a kum khat meuh min lo en tha kan nu hianin ah zu ka en nge en lo raza ka hmuh leh mawi lo tih te min lo en tha khiau thin a tichuanin ah ka mi zan kan hmang zo a tuk thawh tan kha lo nia hna khan kal a ta lampanga ah chiri hrin a tuk a hnathawhna pawh raza khing thin kha ka nei tawh lo a engmah hei hi ah ka sawi lo theih lo a. Mi zungawlh vei te an sim chuan damdawi thil dang leh an injection lo leh an dam lo leh an tha khur lo leh eng emawin dam lohna an tlak bawk thin tih ka hre ve rih mi sawi atangin khatiang khawpa zu in nitin zu duh em zu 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 in thin kha raza hmawm thin chiri thin kha thaw leh khat a ka nghei thut kha dam lohna leh buaina in min thlak bawk miah lo leh ah engtin tiang Tha khur leh tianga addict anga han khur kha ka nei ta miah lo mai a, ka nei miah lo mai a, kar khat chu vaini thleng hian ka tem leh lo a, ka zu leh ruihhlo raza ka ti leh tawh ta miah lo hei kum sarih kum sarih chu a chuang ta nia hei khatianga hei effect effect kan dawn nge ni tha khur leh khatianga A lo addict chiri ang khan ka awm miah loh kha a ka lawm thlarau thianghlim hian mi rawn chhawk ngawih ngawih hian ka hria ka mini atang khan thlarau thianghlim hian a chhungah hian a rawn lut a tikhan mi rawn ah engtin nge ka ti ang ka na ka chiri na tur zawng zawng kha mi rawn control hian ka hei tiin ka sawi lo thei lo a chuan chu engmah buaina ka nei lo a ka lawm em a vawiin atang hian chuan tunah hian ah ka nupui fanau te nen ah. Nashville ah Kohhran sikul ah kan lawi a, ka fate Kohhran sikul ah kan lawi Sabbath sikul te hi kal loh an hlau em a, inkhawm nuam an tia. Sabbath ni te hian kan hlim in inkhawm nuam Nashville ah hian music music khawpui lo nihna ah inkhawm te hi nuam em a ti hian zai nen naupang ni se a nuam a, kan fate an sawiin Kohhran lamah Kohhran ho in an fel a. Recording te neih tir a zai te tun atangin kan fate a i khawvel vanram vanram te hi kan tem vanram vanram naute an tih ang hi kan tem ka hria kan chhungkuah hian kan zin vak a thenawm rual te hlawh thei ten kan awm a kan zin vak a ah tih hain kan chhungkua hi nuam kan ti ve em a kan chhungkua hi mi hian inkhawh te har lo min min ti thin a kan nu nen kan inkawm a thian angin kan inkawm a kan fate nen thian nen kan inkawm a kan chhungkua hi kan hlim ngawih ngawih a kan chhungkua hian ah Pathian leh Vantirhkoh hian min awmpui tih hi za za ka chiang a chuan chu kan ah tun hnaiah pawh test mi tam tak sawi tur ka nei a sorkar atang tanpuina leh ah ih chhum ah lo inlam In lam ten sum te min mamawh a, pahnih thleng hian Burma lama buaina awm vangin sum leh pai ah te me ah keimah ah hian kan chhungkhat u leh nau te hi an nghat a, kha vang khain kan nei lo zia hi Pathian in min hria mahse amah a neitu a nia, amah na duh hunah hian min rawn pe tawp tawp mai a, kan mamawh ang hi chu min rawn pe char char a, vawiin thleng hian vuina tur kan nei lo a, ah in nuam awmna nuam ah thil ah ah ka Facebook pawh in lo en thin ka ring a Pathian thu ah lo Pathian malsawmna kan dawn zia ka rawn share thin a ka kha ah chuanin ah Pastor thleng hi a takin ka la hmu ngai miah lo a ka pianthar atang khan hei kum sarih hnu a ni ang chu maw chu ani phone ah hi chuan ka han be ve nasa a beisei lo deuh hian ani pawh ah Pathian rawngbawl turin Tulsa Oklahoma an rawn mi khan chu han hmu hi ka chak em em a kan nu nen pawn kan hmu hrim hrim dawn ni tun thal chu vacation ka lak chu kal hrim tur ni kan tia Tulsa Zomi inkhawmpui lo awm hlauh a chumi chhim ah chhim pah te ila pastor thlengah hian hmuh hrim hrim kan duh a an chhungkua nupui nen ah rinna lama ka pa ka ti lo thei lo a amah ah a thusawi Pathian amah a hmang a, ka sual sual rawngbawlna ah ka sual sual bawlna leh ah sual a thi mai tur thil lo a veni thleng a ah min rawn kai chhuak tu. A nia chu chuan hmuh kan chak em kan nu kan nu kan chhungkua in kan zu kal vang vang a chuan in Zomi inkhawmpuina te pawh kan zui hmu a chu kan zu an inah kan an awmna pa mai ang engah chaw te kan ei ho a chu bakah an inkhawmpuina te kan chhuk thla a pastor special a pastor rian tur an dahna bikah khan keini kha kan booking ve si lo a inkhawmpui tur chhim ka nih vang khan awmna tur kan nei ve lo vang khan pastor thlengah te an zau takin an room an nupa room tur chauh an dah ah chuan ka inchhungkuai ka inhnawh khawm a zan khat a nuam hi kan tia tawng thleng a zan khat chauh zan khat leh ni khat ang chauh in hrawn si khan kan ngai hman em em a kan fate pawh hian an ngai a chan chu YouTube ah hian ka en nasat avang hian kan fate hian an ral nel sa ringawt a kan fate hian an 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 hre em em a pasal thleng ai chu chan chu ka ngai tha nasat vang hian chu chu room khatah ka inhnawh naw naw ti khain kan hlim khawp mai a tluang takin USA te pawh kan hmu leh a chuan tun pawh hmakhua te pawh la hmu zel tur kan ngai a kan lawm em em a chungah pawh hian Chu chu tunah hian kan dinhmun chu keini pawh duh hian Nashville, Tennessee ah kan Kohhran School ah kan fat kan kal a, kan la lawi mek a, Isua lo kal en a nghakin kan awm a ni. Chu chu ka testimony te leh keimah anga ka testimony zarah keimah lo en tute ten keimah anga zu mawlh vei Raza ngei thei lo, zial ngei thei lo, kuhva ngei thei lo te in awm chuain Pathian mi ka nih chuain kan rah chhuah tur chu piangtharna piah lamah kan sual te kan sim a, Pathian duhzawng kan tih ngai a, Raza ka ngaih vang leh ka zial mai zial ngei vanga vanram kai tur kan ni lem lo a, mahse Pathian in mi rawn kan sual Pathian in mi rawn kan sual mi rawn ngaihdam a mi rawn tlanna piah lamah khan thil tenawm ruihhlo te tiang ang thil tha lo ruihhlo zawng zawng te kan thlah theih kha a pawimawh a kan thlah leh kan kalsan kha a pawimawh a. Chuvang chuan keimah testimony zarah a lo ngaithla te tute zawng zawngah hlawkpuina leh ngawl ve tam tak te an lo awm ve chuan keimah anga ngawl ve tam tak te khirh tak an lo awm nih chuan in lo hlawkpui ngei ka beisei Pathianin malsawm cheuh theuh cheu rawh se ka lawm e.